The Brightest Star in the Sky, Episode 2. Director Liu Chuan chu tianga assistant mai in aron chwa chalgam chu makati in zaklawa ti hle maya an company ming chat na hlau tur jok ani thute chu tianga ron tong khuma ron zilve ngam tur ani lo thute chu shille tin anin chang ta shep maya zanzani chuan thin rim zitina chwa sana U0 chu va mu in an company in thudik lawan theder chungchang ta chu an soi duna 0 chuan thin rima khinlet lampo lo ngai to lem lawa chu tianga zanzanin aril ru alo nat puini ti han sha chuan alom ru venga zanzani chu ina ho nu chuan bo shu chuan alo kawa vo in lama an director azil chungchang chu lo she ve in midang zong pon director liu chu zilan cha ka tu man an jil ngam lo thote chu alo soya zanzani chu hwai sina ti hle a ni danga po zil ja la kalo thlop ze lang che ala ti zuya zanzani chuan chu tianga midang hau zia tur khop chuan ka mol lo ti ina kalsan maka company lama director yu le vice president du an ron langa wicheta zanzani thalak post anung lama president le investor malina in chel lai chu an lo enduna director yu chuan ril ru ti shi omna na mang lo turin vice president chu ashila alan angot ani lo theya tin zanzani chu thoktharani a engma shat sabik lo thute po ashil boka vice president du chuan zanzani thiam lo omlova athala ka tang hian kan pa le kan company investor in kara hian thudik in phum ru om ti chu ashiatani zanzani hilom thu shil kangai zo kani ati sapa zanlama chuan president chuan zanria ei pa in annu hne na chuan an company investor lianten an member pakhat kan company vice president turata na ronda an du thu chu ashila annu chuan meichia mi alo tingala an pa chuan khatia ngai sha thiam lo khaka du lo nia ati ta ngala annu chuan chuti chi chu ngati nge hlau thon em sa hanti zoma phadeu dui chuan o mecha chu ni a ma se keimanen engma boina tur omlo ati a annu chuan zanzani thalak chu entirin henu hi ni em ti in anung lama mi pahni lo lang tel ve chu han zoom tira president chuan han en che chuan aphu deu zoka en chen han tum le chu annu chuan phone chu alak saka ruma alu san ta ngala zanzani te chian dun le zirui te chian dun chuan zanre ei hawin an hlim hle maya zanzani le zirui te chu anin du ru ve ni ti an chian te chuan an shat pui boka an fiam zeu pa bok an ti ti na lama bo shu chungchang te soi chuakin zirui chian pa chuan a soi chine sa hle boka ma se zanzani chuan chuti em a soi tur chuan bo shu chu midik lo ani lo thu te soi ve in a soi chedu tamya lawa bo shu chu an film ti chwa tura shooting ne na mun tur aron thlenga zanzani chuan phale phalowin ni hliap chu aron zon pheya shooting an chanta a chan puinu hi actress lar em mayani lunch ei huna an chol lai chuan actress jiu chuan bo shu omna motor chu ron hongina ron luta an scene dot le tur chu rehearsal nei puya bo shu chu aron soma bo shu chuan zanzani chu chun ei turin ashila zanzani chuan a chwa sana shiu chuan bo shu chu angai zong hle a bo shu chuan aning hle mai selfie puya soma tuilo hle chungin bo shu chu a han lang tel ve shama jiu somna tin reng mai chu bo shu chuan ngei om tak takin hnar zela a topa chuan shiu chuan thin rimina chwa san ta a chwa pa chuan ila in chhir don khop mai ti in zoite te in ron tong chuak bora zanzani chu thingpui dor pakhata ron langin a tul lo ti ve a he dor nei tu pa Mr. Gu po hian zanzani hi angai na in zanzani ron kal po in alo lom em thina chuti lai chuan zirui po ron kal ve in zanzani chuan Mr. Gu hne na chuan zirui chu han hmer sha tira Mr. Gu chuan nula tlangwal na chu alo fiam chul boka zirui chuan zanzani chu a thona company tangin director changrana ron biak thu le an company zom tura som thu chu zanzani chu ashila zanzani chu lom em a ron zom nge turin shil boka company lam ron lang le in director te an lo boy ba ple mai director yu chuan zanzani chu kovin shooting an nei ni a actress shiu wen le bo shu chu a fal dewin an omdun le dun lawa zota zanzani chuan bo shu avena a online ron lu thu ashil ta a e tu la ina kalsan lai ni te shil boka director te chuan zanzani chu an hau ron ta
thalak pathum an en tira a han en chuan bo shu le wen selfie thalak chu lo ni in wen chuan bo shu an a hnara wanga thin rimin chu thalak chu alo viral tir ani chu thilawang chuan bo shu fans te chu an kiam pha ta a an company tan chuan tlak chhiat na lian tak ani ta zen chu inthiam lo takin ading ngoi renga bo shu chu ina tanga ron chuakin reporters te chuan an ron hual thup maya wen ni nena an chungchang te a ina meichhia a chen pui thu thang te omin soifia turin an ti chen maya bo shu chuan kalsan a han tuma an ron zui zela a buai le don tran ti ein je thiam man mo takin a leta in chunga chona lut ta ngala ataksa chu a chaw veka aluak aron chuak ngul mai boka chuti lai chuan zen chu an president le director te chuan bo shu ina ho tur le reporter te laka tongkam moi lo a chak chua an hlawa wangin bo shu bula turin an tira bo shu in tuala chuan reporter thanem tak an lo oma zen chuan kalson ngal vek turina shila alu sana ma se reporter ho chuan lifa chuangin an lo zui le ta thawa bo shu chu kongka aron chuak che a zen chuan nam lut le ngal reporter te po ron thlengin bo shu kongka zona an tin chil tatlat mai bo shu chuan kazalen na min ti chiat sak vekani ti in chua lui tuma zen chuan a phal lo an nin dan be kwal na lama zen chuan bo shu oma chuan akutin avanem palta in thlashung takin katum reng po ni lo ti in akut chu ala let le ngala bo shu chuan ka chu angai karil tram lutuk engtin nge hetiangin ko om reng thayang ati por hle to a zen chu vachuakla kalson victorin vashil ro ati a zen chu she tak chungin a vachuaka ma se engma soiman lo reporter te chuan anron bor luai ngala bo shu chuan kongka churon hongin aron pot lut le a bo shu chu han en mai poina chawani te shiata zen chuan bo shu chu chol hadam ro ti in han try son atuma bo shu chuan rang lutukin kaluak don ti le bathroom atlan lu arwal ngala a wak tora zen chuan mang ang em in ahnung alo zut sak mula bathroom atang chuan in hroi chuak le nakin bo shu chu a chaw ta thut mai chhuata chuan ni ko shilvin atluta top maya zen chuan ti ngei na she si lo a thok lo en nan akut zung chal chu a hnar zona te chuan avada a thei to pin a oma a han nem vaka a har thei chuang si lo bo shu hnar chu hupingin she tak chung chuan thok a han lavaka a zukun ta a chuti lai tak chuan bo chu ron tho chuak le in a ron har ta hlol mai zen chuan a hmui alo ti zum lak lo to si bo shu chuan minki si du em ni a ron la ti zui zen zaklu tuk chuan i thatto e ati kwal ta vel mai maya actress wen ni le bo shu in car thu thanga wang chuan bo shu fans tam tak lung oi lovin bo shu hlutna atlaniam chakhle maya president chuan an chanchin thup bonan chanchin thar dang siam vat ngain a sheta a thale a music video shoot turin mexico a bo shu hi kal rose chu thu chu arang lamin chanchin bumi te lam shil watanga yang ti in director tinen chuan thuthar an siam tangala zen le zirui te ron langin zen chuan mexico a bo shu music video boy pui turin akal tel ve don thu ashila engthil nge kalo honang che ti in a han zol ve a zirui chuan thla lo la cheula kalo en zelang engma thil dang ngai lo a han ti ve mai boka mexico pan turin airport lama bo shu chu manager sunile zen ne an ron langa an ma chuan cameraman pani in documentary tan thla an ron lak sak reng boka a assistant chu a in chedan a hniam deu wangin akal puite amoi puilo hlavin kalson turin an lo ti a zen chu camera hmalama lang phalo turin a kalson tadaya chu bo zu na mu in anui za a thomno dora zen chu a shwai ta ngala thomno changkang le nal tak kara chuan zen chuan thlan mai tur a shilo bo shu chuan pakhat chu han thlan chua sakta a hachin tura alu pa chuan zen chuan a fel reu phian mai thomno te min le sak dona ati sapa lim tekina luta a hak chin nuwa chuan an pek tir ta a dor ngak tu chuan ka tin nge kheshin kanin pe kanga lo ti a an pani chuan anin en ton tareng mai dor ngak tu nu chuan a han zot non le a bo shu chuan a zo te chu chang ta che lo ti a zen chuan keiman ka pedon mo ti in bo shu chu azota
bo shu chuan ipek lowin kori le yelom alo ti then mai si zenzeni chuan zak deuh tak chungin ni e ka pedona lom ti in akar chuban deuh chatina han pe a bo shu chuan a hausa lom aron ti le kher buka Mexico panin an thlok tawang wanga an thlenna tur hotel fal nuam tak chu an thlengta bo shu le suni chu room enquiry an lut nga la zenzeni chuan har sa takin trolley lian tak tak chu aron khai chhona samai suni chuan bo shu hne na a thian te hmutura chhuwa loka dila bo shu chuan idu ang le alo ti ve mai boka lom takina chhuwa sana zenzeni chuan an bungrua te chu a han rem vela bo shu chuan atuk lama an ti tur ma chhop dan te chu zotin zenzeni chuan chonhnu lama shu chan tur ani thu te chu alo shila chu vele bo shu chuan chawhmalama a thian te hmu a chhuwa tur thu le dar khat rik ma aron let le tur thu a shila zenzeni chuan ikal thei lawang liwinan ten min hau pha lenga tu I thian tinge hmui tum tin a zot le a bo shu chuan ka hmu tur le zel I hriat a ngai lo alo ti ve bok anin hnial le bap bapa atuk zinga bo chu chuak tur kongka ron hong chu a phu deuh zuka arin lo lutuk mai in zenzeni chu kongka bula alo ngu hil chu lo ni in zan kho in heta hian I omelo ati a zenzeni chuan bo chu chhuwa ruk lavin alo veng zan kho thak chu lo ni in bo chu chu len chuak turin akal ta ngala zenzeni chuan a hnunga zui ve zel thawa mu phareng chung chuan bo shu chu avakola bo shu chuan a phone chu bol hlo bom ma chona thlak ta dai mai zenzeni chu patlanin bol hlo bom chu avahaya phone chu lal chuak le in chu mikar chuan bo shu kalna lam ava khoi phei le chu a hmuta hau lo mai a khoi kwala avatlana a hmu chuang si lo beidong takina let sana director te poron thleng to in bo shu chu chohnu dar khata ron let tur thu zenzeni chuan a shila chuti lai chuan bo shu ero thoveng takin kar in tlan sia ka a thian te zinga lo tel dai chohnu lama an hun tema pel thleng po in aron let ta hau lo mai director te polung oilovin zenzeni chunga chuan an phun na satamaya zenzeni chuan thei topin hrethiam sham turina nge na ma se director te chuan hun tiam nei na kan thoka kan hun in pek chung liam to ti in an ho san ta vek maya khwa po athim don ta bo shu me reng renga lang thei te chuang lo zenzeni chuan manager suni chu bia in bo shu chungchang chu a shil ta a suni chu man mo takin aron let nga la zui zel ro ka ti che kha enga tinge imo pho na hlen lo ti in zenzeni chu a haulet ta zek le nga la zenzeni mang ang chuan zinglama bo shu a bo na lai hmuna chuan thu in a ngak ta ringota cafe pakhat lo langin zenzeni chu beidong takina thu a Chinese nu pakhat ron nutin Chinese nu la aron zonga receptionist chuan lo ko mu in zenzeni chu aron bia a president tian ho chian thatak eva ani thule abula tian ho fanu share wipo lekha azerve thule tian ho an bo shu chungchang aron bia ka wang aron zong ani thute a pasal chu lo yar ani thute so in bo shu chu an bel chu afat tur thu shilin zenzeni chu lungai lo turin lo shila makti takin zenzeni chuan beli ti emni enge chunga thleng ti na zota